ni tin isua nen ngai thatu zong te tuk thar che bai kan buk vek cheu tukina chuan thildang ngailo ti mangin kanin pol hodon ani rombung riat chang khat le chang ni chuti chuan tuna zong Krista isua te tan chuan thiam lo chantir na re nga to lo Krista isua nun na tharau dan chuan swal na le thi na dana ta chu min ti chuak to si a pathian chuan ama le ama wang chawin min ron chandama hei hi leilung pian ma to a alo ruat lok dai to chu ani ama ngei chuan awan ro puina kalsanin aron in titlom ta zoka keima ni angalo omin thi thlengin aron tuara athole na chuan Krista chuan siam thar kan lo ni vek to ani hei hi aringa piang tan thiam channa alo ni to a pathian hian min ron chandam nan thildang amang lo ama ami nge afa pamal nei chun chau lo chu tling zo an lova ani chu min ron chandam turin leya alokal ani kha Krista iswa chu aringa piang te tan thiam chan na chun alo ni a pathian nen kan thlen thei na kong dang eng ma lova lo du tuile rin hlel na awanga kong dang lo indap chi ani hau lo Krista akal lo chu ruk mang kong akal an ni veka chung hau chuan thiam chan na pakhat ma an nei lawang lo in ti chan sang le bungro nei tha le dikbik an chuang lo Krista nei tu chu anei tur dik tak anei ani zok maya ama chuan thiam lo chan thei ani to lova ama chu kan thiam chan na lo ni tura pa pathianin khovela aron tir chun ani tuna ama ami tho a tharau thiang hlim chu pekin kan le ani hi ama ring tu te chuan tharau puina changin thlamwan na tak chu kan lo chang buka lalpa chhadzia hi thule hla hian ashil zo seng lawang chu tharau ke ma ni chuan room soi hle thei lovin min chong trai sakreng thin ani kan mamo engkim asha a engkima min chong trai saktu kan nei hi avahlu em pathian chuan ama achuak bak lo chu thildang adu in apom lo kan thi ai thi a thole ta chu kan lo rina atana kan nun hi min du ani in nga na dang kan nei hi pathian hian aphalmia lawa kong dik ni takalang thi na kong ni si te hi a oma lal iswa Krista ani zel lo chuan kan chuan dang te awang hian thiam lo changin kan thei zok tlat ani Isaya bungsum nga panga chang riat kan ngai to na te hi I ngai to na te ani silova I dan te chu kan dan ani heklo lalpanati lalpan malsom chero se amen